tunchuma kan case ngai thlak tur chu rol thar pahni chinshat lova bau ni angai nima sela mi bau pahni te chu mi puite be sei lo le rin lo tak maya poi khoi tu lo ne reng te chanchin kan ngai thlau don ani Cam McLeod kumsom pakomi le Brian Kamelsky kumsom pariat mi te chu rol thar pa ngai ve ta kan ni ya Port Alberni Colombia Canada chengan ni ya an chena khwale ram chu a hmuna moin anwam viau maya nima sela rol thar thaza ti taka khovel mun sang sang fan kwale hanzen kwalvel te chu an chaklat maya ti chuan July ni som pahni kumsang ni som pakwa chuan Walmart ta an hathok an ban vele chuan an chung te le an chian te ho shil kwalin chip nei turin marlam rama zin an tum thu an shil ta a marlam ram yu kona na an zong pa don bok ni in an soyani kem le Brian te hi best friend an ni ya kemapa Kate McLeod chuan afa pa chu mingil nei fel le mi ngai to thei tak ni in asoya Brian pa ve thung chuan afa pa Brian chu mizak zum a best friend kem ti lo chu kompo anei ngai lo ni in asoya an chian dun chuan dan pal zu ta anumpo an shat ngai lo thu an soya ni atlang puin an chung te ve ve po in kem le Brian te chian dun chu an mu chawiao ani ber July ni som pakwa chuan thu nei tu ten kem le Brian te zin na na an man an kar chu British Columbia an charta a motor chu alo kang chevek bokani ome makdeu mai chu kar kang chevek bol maya chuan ruang an char boka ruang an char po chu tunge ani ti sha thailo khopin a kang chevek bokani kar kang chevek an char nu chuan police ten anei tu shiat an hantuma Brian le kem te motor nge ani ti finfia ani nuwa thu nei tu te chuan Brian te chian dun chu mi bawa an puang zuita ani zun na tho ngalani ya mi puite la an thlabar hle a poi khoina chu an chunga po thleng ve thei reng ani awangin an ral chi tak zet ani police te chuan tim sang sang indinin mi baute zon na an thok ngala an uluk hle boka Brian te chian dun motor an charna borvela hian kar ni vel liam ta nu parwang ni om tak an char boka chumi wang chuan mi puite chu an thlabar le zwala thu nei tu te chuan Brian te chian dun motor hal tu hi a hmaloka an ruang char te that tu ani an ringa in kung kaina anei an ring tlata Brian te motor an mu chhuana bulmaya nu parwang ni om tak an char te chu Gina Noel Distele Lucas Robertson te an niya an pani hian in ngai zong an niya Croatia in tong an niya anin mangai hle bok ani khovel mun sang sang fan kwal nuam an tia an ruang char ani ma po hian khovel mun fang chu an hun man dan ani reng boka an pani chuan mun sang sang fana hun man nuam an tia Canada chuan ven polin an zin kwala nima sela Canada chuan vanwai thak tak main an ruang char anita ani China le Lucas te hi Canada ram an ruang char na konga chuan an ven hi achiani ome an baural ma chuan konga veiwak te pon an munge ya an ven chu achia ta wangin pui an ngai le ngai lo te po mi theng khal chuan an zota pui tum tu te chuan pui tura konga an let le chuan an motor omna vela chuan police te an lo om thup to ni in an soya mi pakhat chuan mi pa pakhat le China le Lucas te chu anin haulai a mu thu asoya an ven nung lam dar thalang po anin hau pui pa chuan avom ke sak bokani thil chiang pakhat omta chu China le Lucas te chu an ven chetna hmuna ngei tha an niya mi tu emonen chuan boina an nei ti sha tani police te chuan kem le Brian te karbula ruang an charta kha ani na an she thaita a Leonard Dicania British Columbia University ya botany professor ani nge ani a research vel boy puin ramngolama ani po hi azin ve meglaya niya maktak main China le Lucas baka Professor Leonard te chu ka hlum ania an taksa a selaimu an mu chu an angvek bokani chu aya makle zol chu chung selaimu le asilai chu an mi bozon lai Brian le kem te chan dun chuan an zin bo mania an veng dora dan phalna thlapin an lo le ania an leilai po chu an dor leina CCTV footage a chuan chiang takin alang bokani Leonardan azin nana ahman a Toyota carpo chu a hnuwa kem le Brian te chan dun chuan an khal kwalai mu ania filling station a po CCTV camera in alo la fu bokani
engtin nge ruangan chartak Professor Leonard Dakar chu anni pahnih hian an lo khal dai tak mai ti chu zona alo omta a an silai le zong nen chuan thu nei tu ten Brian le kem te chu an ruang chartak te that tuwa chuan an ring hlel ta a victim ni ve thau tura an rin an zon mek te chu poi khoina thlenga suspect ka an thai lut ta ani July ni somni pali kumsang ni som pakwa chuan RCMP no chui tulam te chuan an mizon an suspect te chu milo tak mai an ni ti an she chiang hleya film khur an ngai ti po an she chiang hle ani suspect pani te man theina warrant te chu wantlang mi puite ma ti chuang ngalani ya July ni som pasaria khan papakhat Kenneth Albertson chuan suspect pani te chu darkar som panga vel motor a khalna chuan atong fu ta hlau maya pu Kenneth chu darkar som panga lai mai ajin veiwa awangin a chawa kongpui sira chuan a kar ti dingin a kar hnunglama chuan amuzala nima sela chutia amuthil don lai chuan truck pakhat hian zoi muangin aron tlan pela truck chu an en chuan mipa pakhatin selai lian le seive tak mai ale ka hmuwa chu chuan a om tinuam lo riawin a thauta a chu vele ven pakhat hian a kar hnunglama aron block zoya rang taka thavin walbe ani ma chuan a kar chu tinungin atlan chempan shama ni ome pu Kenneth chuan atlan chiat pa in truck khal tu mel chu enatuma nima sela truck driver chuan max avo atlata ni ome ti chuan pu Kenneth chuan athil ton chungchang an ngai to non chuan July ni somni pahnia chuan thu nei tu te zon lai mi pahni te chu an ni aring tlat maya police te asia tirta ani Canada rampum mai chu hlau thongin an oma miswal pahni te chu anrin lo lain an ina emo an chhuawana an tongpal thei ti chain ral khel tak main an oma pu Kenneth police te hena athil ton ashil ni vek July ni somni pahnia chuan Canada ram Fox Lake kan ti mai Alberta omania chumona cheng nupa to khate chuan anin pe alok ram ngowa chuan meikhu zana changin a chhuwa to thu police te hena an reporta police ten mei chhuwa na lampanin ram ngo chu an pan ngala ahmun an va thlen chuan motor lo kang mek chu an va muta a motor lo kang mek chu Brian le Kempten an mitha Leonard ta motor kha ania motor kang mek bula chuan an man ruwa ral thom la man lo te po alo omnol bokani police tele army lam te po an thok chhuak ngala chulai vel ram ngo le lui vel te thlengin suspect te chu an zong ngala ui sathiam te nen lam chuan an thok chhuaka man ruwa chaber ber te nen sepai te po anin ral ring bokani Fox Lake chu an zong chhuak ti to a nima sila zan thim don thlengin an hnu ma le an kalna om po an la mu chhuak chuang lawa thu nei tu te chuan an zon dan chu an ngai to chata a ro man na siamin an zon to na hnu chu uluk zoka zon non le cha in an sheta a an han zon non le chuan maktak main ahma a motor kang an hmuna atanga hla lo te a chuan backpack an hmu chhuak le ta hlol maya backpack chuan apui hle maya backpack chunga thil omte atang chuan miswal pahnih te chuan Canada ram chu longmangin lo chwa sana kan bo an tum ti shiat anita a nima sela tui chu anrin aya alo chakawangin an du angin longchuan an kal thui theilo ni ngei turani longman an tum ngei mai chu thu nei tu ten lui kama an va mu boka longmanga an tlan bo lawani chuan Fox Lake khoilaya emo chuan an lo om ngei ren ani ya report thelu tu bili chuan an khwa a lui om dan vel chu a she chiang hle maya RCMP te chu luidunga a shwai kwa le ta a chutia konga an kal chwa le chuan pu bili an sawa Raven an ti mai a thlo na nga ya thokwa reng mai chu a muta a angai a thata lawa RCMP te chu shilin sawa thokwa na level chu check turin adita a anwa en nak chuan an bei se lo deuh mai an wa muta ani miswal pani te chu an lawin that alo niya an tum anga an tlan bo thei tak lawa chuan an bei dongin an nun na an lo la tamai ani kema jok chuan a champa chu ka phlumin a hnuwa ama po chu an ka phluma RCMP te chuan ruang chu an la ngala an bung ravel an han check chuan an phone a message paruk an hnu chhia a message a chuan holbe an ni to wangin an tan ti wak ngai na aum to lawa an nun na an la tamai ni in an soyani an silai le na dor ngak tu chuan an silai le man rodang an leilai poin an chian don chuan mi fel tak an ni aring lo shimshima an swal melte po alo ti ve dewani ome
ti chuan poi khoi tu te chu siamna chu an ma ni le ma ni anin peta a dan siamna an ma chhon thei te lovani